Chairman hi Michael Lalhruitlunga Club President ka ni a, ka Jigsaw Club Executive member te kha khawngaihin ni lo din sak se, an hming chu sawi lo mai la aw, hun a rei lo zawk nan tawk mai a. Chuan kan hun serh hmang tur hmangtu tur hi Nula Vanlalhruai Chawngtlut a ni a. Tichuan thil tha tih in insuang u kan inthlah dah loh zawngin a hun takah kan seng dawn si a. Tih te hi nise sawi vak leh chuan ngaihna pawh awm chuang lo a, thu ah khan a chiang a, kan hun te rei lo zawk nan ka ṭawngṭai nghal mai nia. Kawlpa, nangin helai hmun thleng min hruai thleng a, i malsawmna kan dawn te hi Lalpa kan chhiar seng lo a, min awmpuina leh min kaihhruaina zawng zawng ah. Mapuia mah ka en rawh. Nge, tikhan kan kan ang aw, kan haw ṭan hlawm ang. Mizoram Bikers te tana sulsutu a ni a. Hetlai hian hian khawiin Helai chu kawng in lo ding sela, hetlai an naute an awm a. Chuanin vawiina ka rawn sawi tur hi bike emaw two wheeler kan lei hnu a enkawl dan tih sawi turin min ke ka hmu put phawt mai a, hei hi ka tih ngai loh lampang zawng a nih na chungin Kan hotute lamin sawi turin min ti avangin kan sawi dawn a ni a. Chumi hma chuanin thutleng kan nei anga vawiina tlaia kan kalkhawm tih na chhan hi hemi Gixxer dealer neitute Pu Ngurding Lian te chhungkua vang a ni tih kha hria ila anni hi kan tan hian an inphal zau em em a. Club tana tha tura kan ngaih te leh intihhlimna tur chi hrang hrang kan han Duan te pawh an nin rem takin min lo pawmpui a, a senso zawng zawng tein min tumsak a, an chungah hian kan lawm hle tih kha kan sawi duh a, kut beng leh lawk ila. Chuan kan thupui ah kan lut ang a, bike lei hnuah hianin enkawl dan hi chi hrang hrang a awm a, mahse vawiina ka rawn sawi tur hi chu a tlangpui tlai leh kawlkhawm tena kan tih ve mai theih tur a ni a, chutah chuan a hmasa berah chuanin bike hi khalh a lo hrehawm thei a ni, chu chu engine vang ni loin A ke player pressure dik loh vang te ball rate han tih hianin hemi triple claim a a ball heng lo tia steering a vil kuar a vil kuar hianin a lo thawl ve thin a, chungte chuan khalh a ti hreawm thei a, tin center boosting thawl vang hian a awm thei bawk a ni. Chuanin engine oil bikah hianin company ina a rawn recommend ngei hi hman theih ni sela tih hi kan duh chu sam a nia. Chu chu a chhan chu a ai chhah emaw ai pan kan hmang khanin engine ten a tuar ve thei a ni. Tin, kan thun hianin a ai tlem emaw ai tam emaw thun loh tur a ni. Ti hian club hi rawn kal chho ta a tha ka ti a, a chhan chu club hi a ding neuh neuh a, ih manufacturer hrang hrangin club an din a, mahse nangni club ang tluka ih a neitu ten a dealership neitu ten An enkawl that hi ka hmu lo a, a chhan chu ih an uap hneh zia cheu in hre vek ang a, tunah pawh an chinah an sawi tawh a, helaiin picnic na tur zawng zawng an mahni bul tum a ni a, tin ih hemi lo pawh intihhlimna tur hrang hrang an siam sak nual tawh cheuin ka hria ih a tha ka ti a, tin vawiinah hianin danglam leh deuh mai chu ruihtheih thil Han tih tum hmel ang tumah ka hmu lo a, a chhan chu ei pawimawh em em a chhan chu two wheeler khalh kan ni a, two wheeler hi amahin a ding thei lo a, balance ngai a ni a, chuvang chuanin ih pack hnih khat ka intawh hnu hi chuan ka turu viau ni tih hi chu an turu vak lo tih hriat tur a nia, zu nen hianin a in mix lo tawp a, ih two wheeler hi zu chauh ni loin ruihtheih thil hrang hrang nen hianin tih pawlh chi a ni lo a, balance a tih buai thei vangin chu chu kan hriat tlan a ngai a hmasa berin. Chuanin riding tips han tih ah hianin eng ang nge ka sawi ngaw ka ti a, advance deuh nge a advance vak lo nge ka sawi ngaw ka ti a, eng pawh chu ni ta se ih minute 10 hun min pe a darkar khat vel chu ka sawi hmel a, min lo hrethiam ula sawi tur ka ngah ve ang zel awle ih bike hi kan tlan chhuah hmain Start a ngai ta a, zawhna tam tak kan zawh chu eng anga rei nge bike hi warm up tur, eng anga rei nge start lum tur tih hi zawhna kan zawh kan dawng thin a ni. Chutah chuanin rei lo te start pawh hian a tha tho a, marawh chu kan hriat tur chu tunlai bike te chu changkang tawh em em a, start tir ve leh. Tilum kher lo pawh khan tlan chhuah pui pawh ni ula chuti em em chuan a pui kher lo mai thei a, mahse oil a kal ta ni engine chhungah hian kha oil kha ih kha oil khan in part hrang hrang te a va eng nge a va hnawih mawm hun kha rei lo te kha chu hmah ve ngai a, chuvang chuanin zingah bike an han start a tlan chhuak mai loin khami chhung khan kan han hru fai vel aw pakhat chu ka lo hmang leh mai. Kan hruk fai chhung khanin thil chi hrang hrang kan lo ti thei a, hetiang an hru den den ta a hruk dan ringawtah pawh hian tih than dan kan lo nei mai thei a, mahse a fuh dan ber chu a tengti chung atang hian hru ula a seat ah a bal lai a ke tih te hi chu a hnuhnung berah hru ula a chhan chu a ke bal deuh in hruk a khan tengti in hruk leh chuanin a cover vel in hruk chuan a rang thei dawn a, chuvang chuan a chung atanga hruk tan tur a ni phawt mai a. Chuan kan chhuk tha zel ang a, a ke vel inhruk pah khan tire pressure in check nghal ang a, tire gauge nei chuan in check nga nei lo pawn han pet vel chhin ula, chuan brake pad hma leh hnung thlak a ngai em a lo pan tawh em in check nghal ang a, chain hmang a nih chuan chain kha kan check ang a, hei kan bike te hi chu monoshock hmang a ni a, chain adjust hi fimkhur a ngai a, a chhan chu hetia a awm lai ringawt a, Chain kha mar deuh a in adjust chuan bike in thut ve leh khanin monoshock a nih vangin a a su tam ta, in thut ve leh khan a mar tung dawn a ni chain hi. Chain adjust dan chu a mar tur awm tawk anga in pawh hnuah khanin a khaltu tur kha in chhung a, chutah chuanin hetia hmeh hianin a swing arm han si lo tawk vel chiah khan chain kha adjust tur a ni. A nih loh chuanin a rider thu lo a chain in adjust chuanin thut vel leh khan a pawt mar kung ang kha khan handling a effect thei a, tlan chak chuanin hetia a ke in vawr tur a a su tur a kha shocker a suk tawp a thlen hma khan chain khan lo pawt mar tlat thei a, chuvang chuan kawngkawi a buai thei a, chain hi fimkhur a ngai tin a mar lutuk chuanin performance a effect thei a, engine overheat thlengin a thlen thei a, chain hi a mar lampang ai chuan a dul lampang hi a pawi lo a, tin sprocket vel a hek lo bawk a, chain ah. Enkawl dan chu rawn sawi tawh kha chu ka rawn sawi lo a, tichuanin i warm up a, i hru a, i la start zel a ni bike kha, i hruk zawh hnuah tyre te check zawh hnuah kha chuan a tawk tawh a, a tlangpuiin second sawm atanga second 30 ang vel bike start hi chuanin tlan chhuahpui hmain a tawk an ti a, mahse i hruk fai chhung ang kha chu start ula tichuanin i engemaw ni neuh neuh entir nana ke a perek lo bur te kha hmuhna chance kha i nei dawn ni tlan chhuah hmain. Chuan in tlan chhuak dawn anga clutch kha nichina rawn sawi kha pawimawh ka ti a, dealer a clutch an rawn adjust zana hi a tha tawk a, tam tak hian an la chhuak an herh hniam nghal tlangpui ta, clutch hetia han thlah tlem te thla a kal nghal hi mi tam zawkin an duh kha kha a tha lo ni chhan chu a gear hi clutch sang deuh hlek hmang tur a siam a nia. A rik tuk tuk chuanin a gear ha te pawh nakinah lo bal ve thei ta tin clutch heti a inhmeh khan in inti vu in ti vu in ti vu khanin clutch pek a tlo a tlo lo thei a, chuvang chuanin a sang lampang hi clutch hi tha chuan tire pressure kha a rawn sawi tawh bawk a, kan sawi nawn duh chu tire pressure hian performance mai bakah petrol hei lohna thlengin a thlen thei a, tin tire life thui tak a hril thei a, tire kha i under inflated up manufacturer ten Pump zat tur ang aia tlem a in pump chuanin tyre kha a hek vak dawn a, rei lo te a thlak thawi thawi a ngai dawn a ni. In bike swing arm ah khan an en lul a, solo leh pillion rider tyre pressure a awm a, kha khami ang chiah chiah khan pump ula, mi in phur hrang a a tlangpuiin solo ang khan dah ula, a ke hma hi chu mi phur leh mi phur lo kha pressure kha a ngai deuh reng a, a hnungah khanin 3 psi velin mi phur khan a rawn ti tam thin a, mahse, Mi kan phur reng lo a, chuvang chuanin solo rider ah khan a hma leh hnung kha kha mi ang chiah chiah khanin a charge ula, chu chuan bike a ti lir duh a, a ti chak hret thei a, chuan petrol a heh lo dawn bawk a, bike khan nih dan tur ang takin a thawk thei dawn a ni. Chuan in tlan chhuak ta, khawpui chhung riding tips bik ah hian han lut lawk ila, intersection atanga chhuak tur kan nih chuanin traffic rules ah chuan kawngpui pangngai a hemi main road a tlan te hi an lal ber tih hriat tur a nia. Kawng sir atanga kawngpui kan va pawh dawn nih chuanin helaia kawngpui pangngai a tlan te khan min kian em tih kha en phawt tur signal pek leh kual chhuah nghal kha kan rual chuanin helam mite an lo ding lo nih chuanin insut buai a thleng thei a, hetah traffic ah buai a court ah te kan kal a nih chuanin a sira mi rawn pen chhuak zawk kha kan thiam lo tlat dawn a ni kan chhuah ringawt chuan chuvang chuanin zai ngai takin kawngpui pangngai a kal te khan min kian em tih kha kan en phawt angai chuan kan tlan chhuak ta motor kan zui hianin Motor hnung chet ah hian tlan loh tur a nia. Entir nan hei hi motor lo ni ta se, a hnung chiah te tlan chuanin motor kha a din thut chuanin Hei bike te scooter te hi a ding thut ve thei lo a, ke pahnih chauh nei a nih vangin i va su pawp mai dawn ni. Feet nga vel tal space dah la tin a hnung ding lampang hretah hian tian zui la, a ding thut a nih chuan hetia a sira insasengna hman i nei theihna turin motor hnung chiah chiah hian zui loh tur a ni. Chuanin ih hei Jigsaw Club te hi chu mi traffic jam a tian ding put lai a sir a rawn tlan zut zut a rawn inhnawh ching kha ka hmu ngai vak lo a, lo ti ve thin te pawh kan awm mai thei a mahse kha kha tih loh tur a nia kan hre theuh ang a, ih traffic ti jam tu nih hi zahthlak a tin hei Suzuki nen tangkawpin traffic rules zawm dan tur tih te khawpui chhunga lirthei him zawka kan khal theihna tur angin video siam kan tum a. Chutah chuanin example hrang hrang kan rawn hmang dawn a, ka tih anga inhnawh chut chut te kha thla kan la dawn a, kan lak zingah khan in lo tel ve vaih chuanin a pawi dawn viau a, chuvang chuanin keini club chuanin kan ti lo tur ang a ngai ila. Awle. Khawpui chhung atang khanin khawpawnah han chhuak ta ila, hei khawpawnah tunah kan awm tawh a, amaherawh chu ih tumah tlan chak kan phal lo a, kan inthlahrung ang reng khawp a, video hi kan pu ten an ngai pawimawh si a, phai lama thawn thlak an duh a, chuvang chuanin kan tlan a kan ding leh thin a, a nuam hman lo a ni lo mai a, lu na but tih te pawhin awm ang, ka hrethiam lutuk, amaherawh chu khawpawnah hianin kan tlan chhuahin fimkhur a ngai a, Speed kan hma mi ten chak deuh an tlan vang khanin tlan ngai miah lo pawh kha tlan ve ngawt a awl a, khatah khanin chet sual a thleng thei a. Bike ah reng reng chuanin a hma brake khianin 70% ai tam hna a thawk a, a hnung hi chu a puitu chauh a ni tih kan hriat a ngai ni. Mizo tam zawkin kan hriat lo chu brake kan hmanin a hnung zawk hi kan hmang hmasa tlangpui a. A hnung brake hi an en ula a hma aiin a te zel a, chuvang chuan khawi nge thawk chak tura company in an rawn siam chu an hre mai ang, a hma zawk kha lian zel a ni, a hma kha hman nasat tur a nia. Mizoram ah disc brake a rawn chhuah tir hianin tam takin a hlau mai a, hman chi ni lo kan tlu zel lo tih te chu an ti a, hman thiam loh vang mai mai a nia, thiam tawh hnuah chuanin ih a hma hi hman hmasak ngei ngei tur a nia, chuan a hnung chu a puitu chauh a ni, a hnung hi na deuh a, a hnung brake hi in rah chuan a ke kha a in lock ringawt dawn ta. A ke kha in lock chuanin grip a nei sa kha a hlauh dawn a ni. Tah chuan 40 velin lo tlan ta ula, a hnung brake khan rak thut ula, 40 kha 60 ah a chho dawt mai ang a speed kha. Chuan i sut tum loh deuh kha i va sut phah dawn a ni maw? Chuvang chuanin brake hi a hma hi hman hmasa tur a nia, a hnung chu a puitu chauh ah hman tur. Chuan kawngkawi kan lut dawn a, engine downshift Kan hmang thin ang tiraw engine brake khatah khanin tunah kan bike ho hi chu slipper clutch a nei lo a, clutch i hmet a gear lian i rah thlak dawn khan a clutch i hmeh rual khan throttle kha han blip la ti an tih zeuh zeuh tur nia kha khanin engine speed leh i tlan dan speed kha a inmil chuanin clutch i thlah leh hunah khan gear i lak len pawn A ke hnung kha a in lock thut thut dawn lo ni. Chu chu vawi leh khatah chuanin hriatthiam chu har mai thei a mahse in tlanna chhin in tlanna ah te han practice chhin ula chak deuh deuh loin chuan in thiam tawh hnuah chuan chak deuh deuh in tlan tho ang a. Ih khalai khan a tira in practice na khanin tluk daih kha a awm ve thei nia. Tah chuanin bike khal hrim hrim ah hian pawimawh deuh mai chu thut dan hianin kawng ro thui tak a su thei a. Miin hetia kun deuh a khalh vang ringawt a hrehawm ti deuh a lo kun ve reng kha awm ve thei a nia. Nangmahni in natural dan ang ber khan in thuang a, handle bar in natural dan ang ber khan in va dawm ang a, hei kan handle bar jigsaw te chu a adjust thei a, nangman i natural theihna ang ber angle ah khan set la. Mi chuan hetian an ti a, tia tih ve tur an ni lo. Hetia tih tur pawh ni chuang lo, nangmahin i banin a mil dan khan, i taksain a mil dan khan i adjust ang a, chutiang chuan i easy theih dan ang berin i thu phawt ang a, tichuan i tlan pawh khan khatiang a thut kha i tum tur a ni. Tang tul a khalh chuanin kilometer zai tlan chuan i roll vek mai ang, tlan pawh tlan chak thei tawh lo maw, ban a kham vek, nangmah kha i in relax theih dan ang ber tur khanin i bike hi khalh tur a ni. Chu chu tlan chak chauh a ni lo a ni lo a, khawpui chhungah pawh concentration kan pe thei tur a ni. Kan in relax chuanin kan bike khalh ah khan kan in concentrate thei ang a maw? Tlan pah eh ka bialnu khan min ngai ve em le tih i ngaihtuah char char kha chuan va su bur mai ang maw? Khatiang kha ngaihtuah loh tur bike kan khalh chak a nih phei chuan kan bike khalh ah khanin kan concentrate tur a ni. Chuanin liver chungchangah liver hi a adjust thei vek ta. Kun deuh a adjust te, dark deuh a adjust te, extreme deuh khatiang kha a tha lo. I kut in natural deuh a hetia rang deuh a i va hmeh thei turah khanin handbrake, clutch khatiang zawng zawng kha adjust tur a ni maw?